tun tu ma hian video pakhat poimo deuh mai karon dah chhuak leh dawna chu inverter MOSFET kan tih ho then chan transistor tih te pawh kan lam tho mai thei e hetiang ho kan han fit a ron puak kan atania inverter lampang kan han ona han puak deuh thuai mai thin te a tira puak chiah lo ma zela e kan han on non deuh sek nuwa han puak ngal pop pop mai ang chi kha engwange tih karon soi fia dawna tunlai hianin hei IRF Z44N hi kan hmang larin kan hrelar em mai a kan MOSFET hriatah chuan heng ho hi an ampere hi an niam bik deuh hlek ni te pawh a lang tawh a tun hma kan an thlaka thamai thin anga kha tun hnu hi chuan a tha zo tlat lova a puak deuh zel mai a hei hi a chin fel dan kawng ke pon ka zong na sa to kum ni kum thum vel hi chu engwange o niang ka ti thina ka buai pui na sa ve khop mai a tuna chuanin ka hre chhuak thei ta ning kan hria amai ro chu heng sine wave le heng nge automatic dewa a charge automatic deuhin off thei chi ho smart inverter chin ho wa hi chuanin hemi base ti aron rikisa aron ri ri thum kan ti dawn ni hemi pai dan hi chu kala thiam chi lova tun tuma hian handball le chile kan ti inverter an bi bik ho atangin karon en tia dawna ka soina eng atang hianin smart inverter chin ho automatic a charge and off thei ang chi ho akha siam dan te pawh kan lo hriat phah chuan lo awm hlein ka ringa kan soi lan tel le du pakhat chu hetiang lampang kawngah hianin mizo te hi kan tran na sat le zual a tulin ka hria ke ina hetia karon a hninga karon tih lo chhor tangkai a hriat na tha zawkin lo nei thei phei chuan a lo awm hle dawnin ka hria hetiang lam kawnga tran kan lak deuh deuh a kan in to del lo chuanin ram dang mi te hianin kan ram chhunga heng khovel hma sawn na ken tel kan electronic le electrical lampang thil pawh ni sela mizo te hian kan khawih thiam tam lo chuanin nam dang hian lo thei lova kan hmanrua pawh te hi an ron servicing fo hi ngai dawna chumi takah chuan kan lo in ve na pawimawh ani in hup hur lovin kan hnam kan in to del nan le kan hnam hum halna atana hetiang lampang a hian tran kan lak na sat a pawimawh a zir na hran pa zir thei lo ta na pawh ti tak tak a bei tak tak tu tan chuanin hlawtlin na hi awm zel thova chuwang chuanin kan thil tia hianin ani na ze ril zawk hre thei tura kan in zira kan bei bei te pawh ngai in ka hria chu an kan an soi tak tak mai kan soi lang hmasa ni serangin ka video then khata ka soi lan thin tawng khan inverter chu ani phungah chuanin ri manga ri in siamina eng ron pe thei tura magnetic field an siam awanga ron eng thei kha ni maya current ron pe chhuak thei kha ni maya chu ria chu thil ri cher cher ani thina khami ri cher cher kha ri ki sang le ri ki hniam te awma a base ri deuh te ri ki sin deuh hlek te khang kha adjust thei vek ani maro chu han adjust pawha danglam mai thei lo kha duanga danglam thei lo kan transistor MOSFET man ho mil tura danglam thei lo kha awm ve ni tin a coil len le te ta zir te a toy le toy lo zir te pawh in khang kha siam danglam mangai ve fo ni inverter MOSFET puak duh lutuk problem hi a tam tawh khawp mai tunlai chuan kan MOSFET man ho hi ron chuak tharoi duplicate deuh mi aw ti rum rum awla tin a on ampere inang lo te pawh chu awm thowa maro chu ampere hniam deuh han vuah pawha puak pop pop lo tur chuan heti lai an ron siam dan sa hi ti danglam angai ni heng circuit original a hi chuanin a base stereo ron ni ta he lampang le he lampang a hi chu hemi ina ron siam chuai a base tam lutuk ani chumi base ri anga ron lut ron chuak lutuka chu a ri kha kan ti sin dawr ni chumi ri ti sin nan chuan helai mi hi a pawimawh tho na in hemi a kan ti thei bak a ri la ron chuak sin a kha ti danglam angai ni helai mi hi
ama sabera chuan e tuna ka man ka thlak chia hi 2A104Z ani ta multimeter a kan han tia e x1k x10k vela kan han tia han kok sang vu bik ron le mai thiang khan ni rualin hei hi chu 2A104Z hi chuan han thleng sang lutuk lova kha adum zoka hemi ina thlen san han ko han vai thui pop hianin a base ri ron siam chuak tama hi number 1 a chuanin thak phot tur ni 2A104Z hi komona hi tok view boka tin tuna hian hi dang hi kala thak lova helai mi ari achas na hi heta hianin tai original a chuanin serthlum rong avar serthlum rong in en tlar chawa hi ni ukdum serthlum rong ten ke in kan thlak ve thung don ne pani hian chuan a ri kha ron sin sot dor ani chuan poibo le pakhat chu a base a gate kan ti le emitter khuap tu hi da nge tur nia hemi a gate le a emitter lo khuap tu hi om lo chuanin inverter on ma khanin battery han join jong khanin MOSFET kha pop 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 thei ni kan battery join jong a pop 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 thei chuanin a base le a thlun zom tu khuap tu i resistance a kha alai na kha a chate mo a resistance kha thato lo tina nia maro chui tak hi chu chemo khop mai tuna hianin he tilaya ari ti sterona asir berami kanat cha sari ti danglam na kanat cha sa i resistance ka i ser thum rong avar ser thum rong pahni omakha i arik dan kanan en sin ma support don ani sauna hi battery positive a hian ting ka thlung ta chuanin hi chu MOSFET in ron pek chu output khania chu transformer e koila wa thlun zom tak ka cancel ve ve chu ti lo chu hlawoma te test don chuan hi tuna mi tak tuna rik dan hi siam dang lam ma rik dan a khania chuanin heti lai na mi serthlum rong avar le serthlum rong a kha ukdum serthlum rong ve veng ka thlak don a chu mi rik dan chu kan ron kan tilang le don ni a base ri tam le tam lo dan a kha in thlau lu tu ka ni hianin hei helai mi hi serthlum rong avar serthlum rong original a om thina kha ukdum serthlum rong ten ke ve ve in ka thlaka chuan helaya ceramic capacitor kha 2A104Z in ka thlak boka inverter hi om zia tak chu ka soi to thinang khan video then ka ta ha ka soi to a ri DC ina sauna ron siam chu ari cher kha khami ri le battery volt te kha MOSFET kal tlanga transformer a volt in hal an jin siam chia khanin aron eng chuak thei ta thina chu inverter na tho dan chu ni maya ya poimo lai bera chu MOSFET lo le lo hi chu a base ri ron chu tam le tham lo kha rila a base ri chu tam hian in MOSFET ampere du sanga tin battery an ei na jok boka maro chuan uwa ta kha asang thin ni maro chu tihan ri hi a base ri hi ron chuak tlem na in MOSFET hi kan vuan hem hianin ampere awat kha chu ron sang ve mai thei boka MOSFET tam le tlep kha apoi mo em ani tin MOSFET tam hian battery pon he lo deuh hleka MOSFET a sat chak lo wang khanin battery an ei na lo ani MOSFET a tlem chuanin an load kha aron na bik ta kha khan battery kha pot na ve thung ani tuna kan han test le dona nge helai mi kan thlak nuwa rik dan hi MOSFET output collector khania
khatiang ri kha MOSFET a he lo jok don ani ni chi na mi nen kha chon kha base kha in rik na sat hle em kha kan chik thiam mai tur anga ila sine wave ho inverter a phei chonin base si khai kana ri ringa o ari ring ti mai la a base I akha aron na sa ma se sound chu ari zoi thong ani tunai khanin sine wave inverter a chuan a base I ampere kha alut sang dei tina ni chu kha ai rin hiam si thum deuh si khan a base kha ron chuak bi ka ni ma se tuna mi e ichina kan test na sak a base tam kan tiang khan aron ring ve lo thung ani heng circuit a hianin a dik thadu khop maya MOSFET a tlo em mai heng circuit ho a hian khatiang system khanin kan siam ta ni helai a MOSFET pass na hi chu apoi to chong lova poi mo ber jok che lampang ri ron siam dana kha ni a he tilai mi hi ari ti balance na kha hei hi 10k an hmanga adot tu a hemi ina sauna ron siam chuwa lekha ta hianin 10k an hmang boka chuan hei 104 hei hi 2a 1 hei hi 2a 104 ani boka tin abulami hi hemi khuap kal le khuap le tu hi I 1 mega ukdum hring alo ni boka ni hi poimo bak he pani hiom lo chuanin I ri kha khur thei lova tin aum lo chuanin a base line a I sound stereo ron chola tur khan vol pa ngai to pangin a chuaka chu chon MOSFET ti pok pop pop ve thei boka ni ti hianin current kanan pedu ta kanan charge sa chuan a inverter lam te po kanan onin automatic a aroin on aroin change a inverter le current change tur te khanga ti ton vel ta ti hian MOSFET han kang han puak ang chi kha om to mi alo ni ma chuan inverter ti kanan on chho zeu zong te hianin a ringhal thoi zir mai ni kha kan boina ni ti hianin a heat sink kha an lum dan temperature hi nang thiang bera da tum tham tur ani hemi test na ni chuanin electric bulb I r bulb kan ti ho wat za ho kha an mangila rem chang ka ria tiang kan an on chin vela hi backup zong kha nia a fan po hi vir tha char khop maya he hi a vir tha the poi mo vela chu kan han man na deuh hlek hianin a heat sink hi ron lum ve tial theia khata lo chem dai tu tur kha ni chuanin he ta hian a charge na pathum om kan ti kan soi thin kha he ti han en zonga tuna ka khoi ma sak na bera hi ai ariti balance na ari dan rikisang le niam a charge na kha nia alai mi he wat ti san na sir ber hi overload kha nia chuan kan soi hlai hi apoi mo em ni hi pong po her tur lawa I chete te chawa her son tur nia a chan ve ai hnoi lampang deule ka her hi fu tlang puya ceramic capacitor kan thak taka kha chu tuna mi hi ania 2a 154j hi a in vu original ania chuan kan thak na jok taka kha chu 2a 104j ti hi ni ve thung ani hei hi multimeter po khan extend ke han teula an kal pi zong in haw em maya kan thak hun lai kal toi ta het ani kha khanin a base kha an ronin siam rin thei dan om kan ti to kha hi poi mo lu to kan ni kan tinon le chin sim ange ti hianin sound speaker hi positive lama hianin de lampang ka thunga ti chuan align de lama hian capacitor 25 volt UF zali le samsari vela hi ka manga chemical tlang hianin speaker hi a sound ka pedona ni tuna hian inverter hi a backup charger to a hemi capacitor tel lo chuanin sound speaker hi a chenghal do na ni chuan MOSFET in an signal ron siam chui negative lampang atang ni awangin a negative charge lama hian kan test ve ang stereo in
alai hi chu positive charge battery positive charge ani van kan test ve lo ni hei hi hen bo ani ve thunga hen bo hi chuanin a MOSFET hianin positive charge angin an ron siam chhuak ve thunga wangin sound speaker hi battery negative a kan thung ve thung ni khatiang khan an rik dan ki hi ai nang thap thiang ber da tur ani chuan a thabi ka ni